no pang zaksum le ngoi choi ve takani awang chuan kol chuan ani tin nun dan chu alo hne ve thei hle a om dan chu midang tan po hriat thiam lo har thei hle bok school clinica Jackson an lak dona piangin kol chuan a hlo em awangin alo du lo zia ani chu wang chuan mi doi zep ti in a classmate te chuan an aunom na sa thei hle a ma se kol chuan thian thatak mai nei in melei ni ani a classmate dangte anglo tak chuan kol chunga chuan a fel hle thung chuminia school an ban hnuwa kol chu in lampanin alo ho meka kong laka chuan a classmate lo tinom na tu te Jeremy te thian ho chu an no lang tatlat chung ho chuan kol chuan ron cheinom na fak maya ma se kol chuan ho du lovin alo ngai thaliam ve pot ringot chutia engte fak ma a alo ngai du lo awang chuan Jeremy chu thinrim ta dewin kol chu anam thuta chuai mai kol chuan chung ho chu a hlo em awangin engtin ma atilet ve ngam lo ani chutia kol an ti du da lai chuan nula pakhat bi ti mingpu hi lo lang ve a kol chu run chanwat bi chuan kol an ti boi to lo nan Jeremy benga chuan han shil ru ser serin athil shil chuan Jeremy chu alo ti hlau hle chumi hnuwa bi chuan chung no pang sual ho zirtir na pek lak nan an sai gal ke chu han vit thep ta sia maya Jeremy le apol te chu an tlan cherang hle chutia an tlan chiat nu chuan bi chuan kol chu pan hnain han ti phur vat te chu han tuma bi hi ani na taka chuan kol om tu tura achung ten an roi ni in kol nen chuan anin nel to hle bok bi chu kol tan chuan u ang tak takania kol chu thu thatak tak te shil bok thin kol chuan tlema za ve dewin nula chelo tak bula aum reng thei bik chu awa nei bik tareu mai chatia kol a tha ho hnuwa bi chuan nak zan lama hunan man dun tur thua shil le boka bi le kol te hian style sial deuh mai lo nein bia kal liam ma chuan an kut mangin an han ti ta zewa bia kal hnu lok chuan kol chuan melei ni kha a hmule hlol an chen om deuh loka chuan an cheng ve nge ani chumi hnuwa kol chuan anu pui turin in hnuai kualama chuan a kal ve a sazu thang te chuan kam bok an hna an so fel hnu chuan kol chuan mi chowa ani le ni lo anu chu a zot lol maya chutianga a classmate ten an ko thin wanga lo ni anu chuan tun huna a she omani point nakina chuan ni ron liananga I chak zok bokanga I har sapna te chu ila sukiang ve mayang tin alo shilani chumini vek chuan apa chuan kol chu motor khala lo zirtira ma se kol chuan ma ni in rin tok na nei theilo motor khal zirpo chu thilti chi vaka angai lo bok apa po chuan kol chu tu lowanga I to na seng vak lo turati in borok te chu vuak hota tum ve hle kole achung te in som na chu a tha thokhat viawa ma se kol chuan a aya thazo kala be sei thin zana chuan kol chuan a pa in alo en fo thin movie chung chang chu avazot deuh thora ama ero chu apa chuan alo soi du mai lo no pang en chi ani lo thule alen hnuwa an la en dun tur thua shil bokani ma se kol chu lom to vak lo no pang chia anga an en chin chu ne to viau main ama room lama en ve ta sak mai atuka chuan kol chu school lampana kalmekin basa chuan meleini bula athu deuh thana alung oilo zia te chu meleini a shilve mol anu le pate vacation manga an kalapiang chuan abula an ompeilo wanga angai thin chubaka an kal chua piang chuan an che dun hlakaring thin bok meleini po chuan kol soi chulo pomin ina an omlai pon an ti fo tur thu kol lo shil ama tu bi po chuan mut hlana abial panin an ti ve forin thu kol shil zeu pokani chumi hnuwa meleini chuan kol chu ama tu le abial pa an che dun thin le thin lowa chuan in choi puya aron chowa kol po chuan alabi thak tur thua soi ta keu mai chumini chuan skula kol chuan bi le nat ve tak Samuel ate an lawin holo hle ti chu a mutakhi mai ani nel tariau ti a mu chuan kol chuan a thik deuh hleka
mà se engma ti ngam phei chu nei chuang lo tlai lama chuan ko la nu le pa po vacation mang turin an lo in pei le to hle a bi po weekend chung tan ko lo en kol turin ron lang ve chi abok an chuak ma chuan ko la nu chuan bi le kol de zom tur dan chu han shil le a ti chuan an kalta chuti an kal nu chuan ko le bi te chuan hun do om takan mang chhota mep mepa weekend chung chuan an lam na sa thei hle a tuite chengin eitur siam te chu numan ti hle unaw ang tak tak te chuan in bebor borin bi chuan meleini a du le du lo te chu ko la han zot vela an ti ti vena sa thei viau mai chutia an hlim hle lai chuan kol chuan eng tiknia emo anu le pa te an la in thenarin thuaron soi ta hlol mai chutia ngei dana nei awang chuan bi po chuan lo tong thlamuan ve thuaya chutia anin kom zo nuwa atlai deuh ta ti in bi chuan kol chu mut zai rel to turin ron shila kol chuan amuda chua lo thu lo soi eng angma se bi chuan muda hun to ati deuh tlat ma se amud du mai bik lo awang chuan bi chuan apa zu da that han tlak pui sewa chuan a som ta a chumi nuwa chuan imu ang ti na shil ngal bok kol po chuan remalo ti vet vet le ti chuan bi chu chaukalama akal nuwa in turnen chuan aron lut le thuaya kolina in ma chuan bi hnena in pui ve turin a som ta zeu chuwang chuan bi chuan in tur dang la le turin chaukalama pan fata chutia akal hlan chuan kol chuan in tur chu lo lei bo zain in zoni om tak chuan lo om ta zai an han drinks zo nuwa kol chu amuta a mut muna chuan meleini nen video callin an in bereng bok kol chuan amut nuwa bi chuan eng thil chia nge lo ti ruk thin ti chu shia ta chakin atum ru to le ani chutia anin biak lai chuan bi chu aru maron lut deuh thutin kol chuan meleini nena anin kol na po chu alo ti top ve fata kol chu ron mula in midang zongin mi maksak tak anga an ngai laya mi pa ngai tak anga akom thina wang chuan kol chu bi laka alom hle ani bi po chuan ani na anga angai na thu lo shilin kol po chu lom wangin amit tuite alo tlavel dar kar chan ve ve la han liam le chuan kol chuan bi thian te lo lut thom chu a hret nge nge a meleini po chu shil ve ngalin en fia vat turin alo te ti chuan kol chu meleini shilang chuan awa chuak ruzal sala bi le a thian te chuan truth or dare game an lo khelani bi thian te chu Max Ellison John Sonia te an nia chu ba ka ma loka an kom thar Samuel po kha alo tel thar ve bok ti chuan botol chu han tuai vir ta pepin bi zona chuan a ding ta chat next chuan du thlang turati in bi chuan der lo thlang boka chuta Max chuan room chunga mi zong chu case vek turin ati ta a bi po chuan Max atanga tan ngalin midang ho po chu a fop ta zel Samuel hun alo thlen chuan Samuel chuan thilpa ngaya angai lo awangin alo du ta chi lo adu lo chan ron soi fia in midang mu laya in fo chu aza awangani thuaron soi ama ero chu bi chuan alo chai vel zia ya amit chu ching tlat turin a shil bok chutia bi in aron ti heu taka chuan tlemin Samuel po chu azia ta deu ti chuan va fop ta zewin a fo zowa bi chuan a kudaron phar chuaka Samuel chu a that ta dai mai chu thil thleng chu kol chuan hlau tak chungin alo thlir ve bok chutia Samuel an tha hnuwa athisen chu nawa an da a bi chuan Samuel thi to hne na chuan thil tangkai tak alani tur thu te han shil vel ham anin biak na te chu kol chuan alo she theya bi le athian te chu ram huai betu te an no ni reng mai chumi hnuwa ram huai le khabucha channel not mai hi an ron phor chuaka bi chuan in chunglama poi soi lo thi sen dang an lak le ma a athian te chu in puat chawat turin a tele tariap mai chu thua lo shet chuan kol chuan ama chung chang an soi ti she thiamin room lam pan chuan a tlan rang hle chutia room lama atlan le hnuwa
call chuan rang taka phone la in 911 call nga la in chunga thil thleng zong zong chu shil nga la tumani chuta chuan call chu arang theyang bera biru turin an lo tia ma se call chuan biru kai chuan lo in ven chu tum dan ani ti chuan a pocket knife chu han phor ve taran mai chumi nuwa call chuan room tuk ver tanga tlan chu wat chu han tum le ma se chu ti lai chuan alampana an lo kal thom shetatlat a chuak man ting tang don lo ti a hriat awang chuan khumlama chuan muhil ang taka chu atum ta zoka bile a thian te an ron do hnu chuan an hna chu tran vata hun ti an hria sonia chuan call chu aron har mayang ti alo hlau dewa ma se bi chuan a intura muthil na dam doya tel wanga har mai lo tur thu lo shilani ti chuan an hna chu tranin an man ruwa mang chuan athisen chu a hipin an hip chuaka call po chuan muhilanga chu harati ta hle chutia thisen an lak nu loka bi chuan tuk verlawin hong chu mutatlat mai ahma in a in kharti a hriat chian emawang chuan angai a thata chi bik lo ma se engma soilem lo chuan an chuak vele maya chutia an chuak nu chuan call chuan rang tak maya wai thak na tur hrui siam vata tum ngala a siam zowa wai thak tum lai takin bi chu ruma aron lang le ta thut mai chumi rual chia chuan call po thok le khata ni kho shelovin a let ngal top call ron har le chuan chera an lo phuara bi le apol te chuan an lo hual thap mai call hne na chuan an thil ti a hriat lo te chu an zot na sa hle a chutia an zo lai chuan call chuan ma chem te a lo pai mang khan an phor na chu zei cha lo tum ve na sa hle ani ama ero chu call a che dan zong zong chu an lo mu vek anunga dar thalang an da atang chuan a lo mu thei vek ani chuta call chu ti der tumin athisen chu science project atana manan tum thuan shil ta zaya chumi hnuwa bi chuan sonia chu call phuarna phel tura te in ma se phel don lai tak chuan police thomaron ritatlak mai claim chuan an hlau ve ta deu chu vele bi le apol te chu call in lo report awang chuan an lung ni lo hle call chu police te hriat tura auta chiam main max chuan auti top nan alo tlo thuta chor police te po chu an ron luta ma se max chuan thir zoom set mai hian alo vom thut police po chuan a thi ma in asilai chu met per mana Ellison chu leng lop khopina kap ta pop mai ani chuti an boy lai chu in bi chuan officer pakhat chu a hnung lama tanga lo bei thuta police pakhat zok po chu a theve ngal chiang hle chutia police pahnian thi hnu chuan tong thomala omtlat police radio atang khan ni in thil thleng omzia chu an ron sot hi alo nia chu vele bi le apol te chuan call chu engkema that vek thu tilan tirna code shil turin an tir lui ngala call chuan 10:53 ti na lo shil ma se bi chuan bumatum ti alo she thiam wat call in do ta soya pia nga amel dan chu alo she ne to hle ani chu wang chuan call chu ko dik tak soi turin tingal fata call chuan du thlan tur dang she to heklo ko dik tak chu shilin next chuan police te chu atir bo theita a chumi hnu lok chuan Ellison chuan an mita fungal chat Ellison chu silai kana awang khan na ti na lo train na sa hle ani Ellison chuan ambulance ko mai tur te chuan an nge na ma se bi chuan lo du tlat lo a chan chu thu nei tu telamin an thil ti chu an hre chhuak ang ti alo hlau ani ti chuan an thian ho chu in hnial boin chu hun rem chang chu call chuan tlan chiat na lo mang thuaya zui ngalin John chuan man trep ma se toy kar chuata lo chu rap pialin in hnoya chuan atathlata wang mai call chu la tlan zelin arum chunga chuan a in kal nan ngala next pot chuan pon lama alo din chil veran chumi hnuwa call chuan arum tuk vera tanga tlan chua tum le a ma se max chu aron dang le ta thut mai call wai thak tum na hrui chu alo pot le ta call po chuan man ai chuan te in avon na hrui chu a thla ta mia ma se va nei thak takin na anei lo rang takin garage lampan chuan a tlan le thuaya
ahun taka kar hnuaiah chuan biru hman hramin Max chuan a ron hman ther hle Max chuan garage chunga a hmuh tak lova chuan pawn lam te chu en kual le a kol po chuan garage chunga chuan Samuel a ruang an dah that chu alo hmu chuak ve ta hlol mai chumi hnuwa kol chuan alo beilet ve angai ti a hre thiam thuaya man romamo turang chu ala khom vat ala khom hnuwa in hnuai ong omna lam chu panin chumi chunga chuan a biru le thuaya ma se Sonia bok chu aron in lar le kol chu in hnuai lama a biru karin tlatawang chuan lu thak chu aron tum ve a alu deuh hnuwa kol po chu hmutange nge in chu ong chep takara chuan an hanin le ri thin Sonia chuan a man chep tia kol chuan a hal moi ken chu halin Sonia lam hoi zong chuan atin tawa mai hal moi chu tho chua tir ta rup main ma se a thelte hlo amai ro chu sazuthanga chuan Sonia chu o tir thei ta thawani kol chu awa zel hnuwa a kole lam chu a chuak thei ta a rang takin Sonia alo chua lo nan ong chu a chin rang hle Sonia po chu ron hnai le ta hle in ma se kol chuan ran nung thana hlo chuan alo kap ta ngek maya chumi hnu dewa hal moi hal kharon puak ta dur main kol chu a pai leng topa ma se chan chesok ero Sonia tho chu ani Max po chuan thomalo hria ta wang chuan aron kal hnai ve fata kol po chu aron hmu ve ngal kol chuan a thian te tha sak ma se Max chuan a che dan chu pui ti in che bon reu alo ti ve hle a ma se boruak chu a in thak pha lem lo anin le ngal anin na lama kol chuan lo bum kewin Max chu a tluwa kol chuan a kapa alo pet sak ram ma se voi ni a pet sak lo awang chuan Max chuan alo tuar thei maya aron tho chuak le rang hle ti chuan kol chu ron rek bet chot main ma se an pia dewa thom lo ri rek awang chuan angai tuan alo la peng sok Max chuan eng thom nge tia zot fatin kol chuan Jeremy le Apol te chuan ron ti boy tuma artuyan ron vom le tak thua lo shil ti chuan Max chuan kol chu hruai phei ta dot main ama awa ma chon tur chuan tir liam ta rup maya kol po chuan Jeremy chu ama chon taran kol chuan a in rin lo hlana han pet pop chutumin ma se a pet thel nai vet le chutia ate te ron pe ta tum ve khang lana wang chuan Jeremy chuan alo nek thal top nge ani leya mu pa chuan kol chuan satanic howin an mek thu te han shil nga loma ma se Jeremy chuan alo oi lo bur oi ni om taka han der velin puya tum thu te chu han shil fiam vela kai thopa chuan kola luwa tak chuan artuya la chuke ram ti chuan a kalsan ta a chutia Jeremy a kalkian hnu chuan Max po chu aron in lar vele thunga kol chuan a tum ve shim awang chuan a fak le nge ani an hanin kom deuh hnu chuan kol chuan an kaltir thei lo chu a zota ma se Max chuan an ti thei lo thua lo shil chiang hle ti chuan kol chuan Max a hmaya chuan han piai ve hlak main angai te bok chuan an in le ta a kol chu tree house lama lon ngal sok main Max po chuan ti thai pa chuan ala zui ve zel kol chu alon lak lo lain atang tatlat mai Max tan chuan bel chunga sa ang mai ani ta ma se kol chu awa nei nge van duai zo an din na chu tliak ta thut main leilama chuan an tatarup maya kol chu ama ang boka awa nei zo ka tang le in Max ero awan duai ta lawani ril rubuai nuai chunga kol chu tlan le ta zelin bi chu silai ne na loading fa maya akap man ther le kol chuan kot ther lam chu pan zelin meleini te ina chuan atan lut ve ta roi mai atan lu nu chuan meleini hne na chuan thil thlen dan chu a hril ngal soka meleini po chuan ina tuma an lo thu lo shilin chu wang chuan an mania an lo dan mai angai tur thua shil ve bok chuti lai chuan bi po chu aron lut ve thut rang takin kol ta thian dun chu an bi ru rang hle bi chu silai keng wa mai chuan aron luta kol le meleini po chuan an lo hlau to hle ani
chutia an biruk pa chuan kol chu melei ni aboina a anu lu ve ta ka wang chuan a in thiam lo hle a melei ni chu police bevat tura te bokin chuti lai chuan melei ni chuan kol lo du thin sia chu aron telang zeu anin du thu te an han in shil le nuwa chumi nuwa kol chuan melei ni te in atanga bi shwai chuanan pon lama chuan atlan chuak le vat an in lampana avalu le chuan makati ta hle achan chu a hma lo nok nuai le bi te thian ho chet na nu ma po chu alo fel fai tak thlap wang chu ani Ellison chu chera lo om bokin kol chuan a thi to nge in a shia ti chuan chaukalam ava pan le thuaya ta chuan an le khabu shol lian set mai kha lo om bok chutia a en wang lai chuan Ellison chuan aron be ta thut mai Ellison po chu alo la thi ho lo kol chuan a hliama tak mai lo khoin atal chuak thei ta lo maya chumi nuwa Ellison chu tongkam thlum tak chuan han chim budoi kwal velin ma se Ellison chu alo te lo chiang hle kol chu aron be ngal thuaya kol chuan a bung rom hu anga vom chuai main atopa Ellison chuan a dang bet ta nge a Ellison chuan kol tina ta tum lai chuan bi lo langin Ellison chu aron kap ve ta pop mai chuti a thian no ka hlum nuwa bi chuan engkim kol aron shil fia a hetiang ram huai thil vela ti thina wang hian bi chu a pem kwal reng mai zel lo ni chutia bi a in rin lo lai chu in kol chuan le khabu chu alak nuwa hal saka chuan a vo ngala kol chuan lo hne ve tak em awang chuan a thil tum zong soi fek turin bi chu ati ngal bok bi chuan ron soi to fek main a pol tenen in thoina an nei fo thin thu te chu aron soya tun ma chuan bi chuan anun chu hne in she omati thina ma se setana ne na in remna an siam nuwa engkim pa ngai le thu aron soi bok chubaka bi chuan kol chu thlem bokin an pol chu ron zong ve turin han som le a thunei tu te laka ta an him thei thu le an ma ni chu satanic ho lak ata an tlan chuwa thei thu manga thunei tu te an bum mai thei tur thu te a shil bok ma se kol chuan lo du lo vet le ti chuan le khabu chu hal ta thuai main a pai ngal bok bi chuan rang tak maya le khabu chu te mit tum ngalin chuti lai chuan kol chuan melei ni pa kar lam chu lo pan ve vat kar chu khal ta selin in chu awa sotir ta pop maya bi po chuan kol thil ti chu alo hu mai lo ma se mu meu chuan atlai tama ma ani chumi nuwa kol chu in chunga avaluta bi lo let bal mai chu mu bok ti chuan a top nan a ma u naw ang maya anin biak thin ang khan anin bele a bi chuan a top nan ti in an style nge maya in thana nei ron tum chuan kol chuan du lovina chua san ta dai maya ni kol chu mirap thak tak te laka tang chuan him thei ta a atopa melei ni nen chuan anin tong le ta ole ka video thler tu song te in savai chunga kaloma video dot le a munom zok nen kanin mule theu don nia mangcha fek ule